Chhimthlipui YouTube channel thlirtute leh subscribers zawng zawng te inzavai in chibai ka buk chu a vawiin hi October ni 19 ni nga ni a ni a, a vawiin lamah te tluang taka hun inhman ka beisei a ni. Awle tun tumah hian thil pahnih kan thlir ho dawn a, a hmasa ah chuan Tunlai chu chanchin thar dang a awm hlei thei meuh lova, inthlan kan hnaih tawh avangin election chungchang mipuite pawhin a kan beng khawn ber a ni mek tih kha sawi hmasa ila. Tichuan naktuk October ni 20 thleng hian he mla inthlanpui kan neih turah hian inthlan chuh tum ten hming an pe lut thei a. Tichuan vawiinni-ah khan Lawngtlai District chhunga inthlan chu tum ten officer returning officer te hnenah an hming an pe lut hlawm a, hemi chungchang hi kan thlir hawp dawn a ni. Vawiinah khan Lawngtlai District chhunga 36 Tuichawng, 37 Lawngtlai West leh 38 Lawngtlai East Assembly Constituency biala mla inthlana ding tur political party hrang hrang aiawh te chuan Returning Officer te hnenah nomination an theh lut tan a. Vawiinni ah khan candidate paruk ten nomination hi an file a ni. 36 Tuichawng Assembly Constituency biala mla inthlan naah Mizo National Front, mnf, candidate ni turin Chakma Autonomous District Council-a Chief Executive Member ni lai Pu Rasik Mohan Chakma leh zpm candidate ni turin Pu Shanti Jiban Chakma te chuan Returning Officer Pi Rochuang Kimi Khenglawt hnenah an hming an pe lut a. 37 Lawngtlai West Assembly Constituency a ding turin Pu Joseph H Lalramsanga District Election Officer leh Returning Officer hnenah Mizo National Front, mnf, candidate ni turin Lai Autonomous District Council-a Chief Executive Member Pu V Zirsanga leh Zoram People's Movement, zpm, candidate Pu Lalnunsema te chuan vawiinah khan an hming an pe lut bawk a ni. 38 Lawngtlai East Assembly Constituency Returning Officer Pu Abraham Beirazi Khithi hnenah mnf candidate ni turin Assembly Deputy Speaker Pu H Biakzaua leh zpm candidate tur Doctor Lorraine Lalpekliana chinzah te chuan an hming an pe lut bawk a ni. Inthlan chuh tum te tana hming pek luh theih hun hi bial tinah October ni 13 atang khan hawn tan a ni a. Ka rawn tarlan tawh ang khan naktuk October ni 20 thleng hawn hun hun hming pek luh hun hi hawn a ni a. Hming pe lut te hi October ni 21 inrinni chawhma dar 11 ah hian en dik a ni dawn a ni. Awle, Mizoram Assembly inthlanpui kan neih turah party tin te kan tang tlang hle tawh niin a lang a. Hengah hian Kohhran duh dan te Tin, Kristian ram kan nih anga heng inthlan kan hmachhawnnaah hian mawi lo taka chet te, inpuh te leh harsatna hrang hrang siam zawnga campaign neih te pawh hi a fel lo hle thin a. Chuvang chuan Kristian ram kan in ang ngeiin hahdam takin he inthlan hi Zoram mipuite hian i hmachhawn teh ang u. Eng Eng party pawh lo sorkar sela kan inlawmpui thiam a pawimawh a, chumi tur chuan tun atanga kan inbuatsaih a ngai a, party ruihchilh lutuk te heng te hian harsatna tam tak a thlen thei a ni tih kha hria ila, chutih rual chuan mipui te tu pawh mai hi awmna party nei kan ni a, neutral kan han tih te pawh hian a nihna takah chuan Ṭan lam te pawh hi an a nei ve viau theih tho a ni. Chuvang chuan heng kawngah hian kan ṭan zawng te ṭan lutukna a thil mawi leh mawi lo ngaihtuah hauh lova chet te hi a fel lo em em a. Chuvang chuan mawi takin MPF tena an duh dan te zawm hram hram zel ila a thain a rinawm a. Khawi hmunah pawh chanchin mawi lo a rik lohna turin party tin campaigner te leh workers te Tin, vote thlak tur zawng zawng Mizo mipuite pawhin theihtawp kan chhuah tlan a, felfai, inthlanna felfai tak kan neih ngei theihna tura kan ṭan ho hi a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi belh lawk a ni e. Hretute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Kum khat zen zawn thawm hriat tur a awm tawh loh hnuah Ngengpui Sanctuary atanga sai lo chhuak te chuan Mampui rama thlam an rawn suasam leh ta a, hemi chungchang hi kan thlir ho hmasa dawn a ni. Nimin lama sai chetna hi Chamdur ram Mampui khua mi pahnih Pu NC Lalngheta leh Pu Buangthanga te vaihlo hmun siamna ah a ni a. Helai hmunah hian sai te hi lo chhuakin heng mi pahnih te thlam hi nasa takin an suasam a, luah zui tlak awm lovin an pawt darh hneh hle a ni. Thlam bakah hian eirawngbawlna bung bel thenkhat te pawh an suasam a, bel te pawh an rap per vek a ni ber awm e. Hemi chungchanga Wildlife Guard a hmuna kal ngei ka biakna kan ngaithla dawn a ni. Mampui rama sai lo chhuak thin hi Mampui khua mite sawi dan chuan Ngengpui Sanctuary atanga rawn tla chhuak te an nih thu an sawi a. A tlangpui thuin an sawi danah chuan Ngengpui Sanctuary-a an ei tur neih ang te, hmuh ang te a zawh hian chaw zawngin Mampui ramah hian an rawn tla chhuak thin niin an sawi a. Kum 2021 December thlaah khan hetiang deuh bawk hian sai hian Mampui khua a mite lo neihnaah lo chhuakin an thlam leh an bung bel te a lo suasam chiam tawh bawk a ni. December ni 29, 2021 ah khan he Chhimthupui channel ah hian ka rawn upload tawh a, hei hi en let duh te tan a en theih a ni tih kha kan sawi a ni. Hetia sai lo chhuakin thlam leh buh leh thlai te a suasam ah hian Chhimtuipui Wildlife Division chuan harsatna tawk ten compensation an hmuh theih nan theihtawp an lo chhuah pui tawh thin a. Thlai leh thil dang a tihchhiat dan a zirin compensation hi an dawng tamin an dawng tlem mai thin a ni. Mampui khua hian a kha tawk hian Ngengpui Sanctuary a sai avang hian harsatna an lo tawk nual tawh thin a, a chang chuan Mampui khaw hnaih deuh taka an lo chuan chhuah chang te pawh a awm a, khawtlang huapa sai hnawh let an neih tum te pawh a awm tawh bawk a ni. Awle, tunah chuan Wildlife Guard inah nena kan inbiakna i lo ngaithla teh ang. Oh, hello. Oh, Pu Mara maw? Oh. Oh, kha eta long tlai tangin tharte ka nia. Mampuia sai chhuak chungchang kha ka lo hria. Oh, a hmunah te pawn zu kal niin ka hria. Oh, khawpinaia kha Khawi lai hmuna chhuak nge a nih? Khawi lai ramah nge tin thlam te kha tih chhiat a nei a, tin thlam nge tih te kha min han hrilh dawn em mawn le? A, nia. I tuna thlam a tih chhiatna hmun tak hi Chamdur ram a nia maw? Aw. Chuan i Chamdur ram a ni mai chu aw. Aw, aw. Tu, tu thlam nge? I thlam hi pahnih tih chhiat a nia Pu MC Lalngheta leh maw? Umm. Pu Ti Buangthanga thlam. Aw aw. Mampui khua mi ve ve te tiraw? An nia aw. Aw. A nih leh khati lai a chet tlatna khan lo nei engzat nge a awm ang? Tuna chet tlatna tak khuan chuan lo nei an mahni chauh chu nia maw? Aw aw. Amah a hmun a ku sai ram hrim hrim tun hma atanga sai kum tina englo na hrim hrim kha nia. Aw aw. A nih chu. Chuan engzat sai kha a hnu hma atang te pawhin engzat nge an nih ang tih kha a inpui leh dawn em ni? Hriatthiam a har khawp mai a hnu hma atang hian sai hi maw? Aw aw. Pathum atanga a chiah ka sawi thei lo. Aw aw. Ah an a rual tui la pat kha kum tun hma lo chet ah pawh khan pali vel kha nih kha a rin deuh te pawh kha nia aw khatiang deuh tho kha va ang ve tiraw nia ni mai ang aw khatiang vel kha aw chuan enge ni thlam a tih chhiat dan a kha Engtin nge ni a an suasam a kha in sawi leh dawn em ni? A, i maw? A suasam han ti la ni e. A thlam a kha thiat a ti khan luat lak lo in a dah a ni mai a. Han sawi chiam ngaihna pawh kha a awm vak lo. A luat lak loh a ni ber mai. Bungbel te khawi em? Bungbel hi Bright Belpui. Tih vel kha kan hmuh chu ni mai. Um um. Aw ne hei ruah hi a sur lem lo va, a hmu hma an hniak tih vel atangin a hriat thei angem a pachal nge nia nga engtin nge khati laiah kha. Chumi zawn chu hriat thiam a har khawp mai. An zu hi a in tia deuh thum mai emaw. Aw aw. Um. Thlai te buh te a khawih em? Buh te khawih lem lo. A khawih lo. Aw. Aw buh hmun a ni lo, vaihlo hmun a ni emaw. E e. Aw aw. A ni zat tichuan a ni le a a a bawr vel a khami a chet tlatna bawr vel te kha in han fang em? An awm hlang em? Fang ve e. A hei nia i tunah tak hianin khami tuna a englohna ep lampang mual kawi ram kan te chu lamah chuanin an kal. Aw chu chu Mampui khua tena lo an neihna lam nge? A lo neihna lam ni lo ve, Aw. Nei an awm lo. E e e. Aw Mampui khaw tan a a hlauhawm viau em? A hlauhawm viau hlauhawm viau hran lo ve. Um. Aw Englo forest atang khan maw? Aw. Enge a compensation lam lam deuh emaw tih ang te kha ngaihtuahna a awm em? Aw awm em. Hemi a tih chhiat a lo neitu te ho hian maw Aw. application an rawn siam anga Um. chuan Pu tea kan thun chho anga Pu ten form an lo pe anga form ah Um. a tih chhiat dan te a zau zawng te Um. eh bungrua tih chhiat ang Tin te kha an ziak ve lo maw? Chuan Pu tia kan thun chho leh anga Pu ten a piah lampang kha chuan lo buaipui ve tawh ang. Umm awle anih chu aw kha kan hriat duh te min hrilh a ka lawm hle mai. Awle awle. Aw ka lawm lutuk e. Sai an pu lal nghet a thlam ti hian a ti chhia luah tlak lovin awm vek ta a ni tihian ram tinah a paih darh vek a ti hian hei ah a khawngaih thlak riau lehlamah ran a ramsa a te an lo ni bawk si a eee ti hian hei.